khula hi tun tum se son chu house a boina te nau chuak la tlat maya opposition lamte kan chief minister pudal du ma tong dana lung oi lovin house an chu asan le ta a hetiang hian chu asan na hi om fo maya in pass pui lo in chu asan hi om fo maya tun tum po hian opposition lamte chu kan pass pui theilo ti in house an chu asan ani lo thlir zel te ang kan chief minister sa on tak tulal do mate a sai te se tu ni so mang pu speaker kalame kan sia dan khan MOC akthi kumsam par kalta sanile pariata MNF sarkar lo siam ania an siam lai an thin lung niom tak kha tin zon thai alam chiang in ka ria he dan di siamela athok tu la ko ngai ro chuan dan le rai ma be chanong lo sela kan du tu kan lak theina ni siamang kan du tu na kan ban thei turin eng mai min puan lo turin he dan hi siamang an ti ni phot turania tin sum le pai po duang a kan sop khoi thei turin audit po hi ti lovang an ti bok ani chutiang thin lung atanga he dan hi lo pian chhuak ania apoi ngoi ani Who speaker point of clarification he house om na hi bod sham cha ka ti khop maya kha bil kan soi ho lai tel ve nge an ya kan house leader hi khatiang angril ru ka tu man an soi lo ania alo kim lo chu amendment chin akalanga akal zer tur ania khatiang khachu house leader hi chon ti lo khap sei ba ve ve phot ne thil thalo hi chu kan soi ngam tur ania la siam thangam bok tur ani ti chuan sang ni le so panga refer man to nuwa congress in amen ani apoi lai a thalo lai hi amen du mia MNF tin lung tromin voi thangin he dan thalo hi siam than ngai an lut chen chu mai ni lowa siam that kan tum pon la uye em le nga la ni a vai chuan min pai sak te su a an la ti ta tra la Congress na sa ni so panga siam than du MNF lo sarkar le to an siam thadu wa lo pokani kum som paruk chung kan thalai te en kol na tur dan thalo hi eram yan amang to voina yan amen min han ti that mai chi pon ni to lo I thak lo kangu adan hi ripili la thari siam mangu ti kan minister in run pulutani atru ngoi ni chu Speaker point of order hongai takin khalaya Congress sarkarin ani emo MNF sarkarin emo khatiang ang zonga siam du lo anga kan house leader in asoi khachu house ko ta po anal lovanga amai ro chu vaina po hian amendment hi asual kan tilo akim lo lai da le hi kan pomani ama ro chu repeat la pai kher hi enge tu na dan luiza som sari aron sop chuak le thosi a enge dang lamna khatianga Alto te khatiang takati khachu house leader sai mai ta potila na kira anal lo de lo mo kan tini speaker potila nge khalai kha kan dan thalo hi kan repeal thina thar kan siam fo enga tinga su ti takan lakna kum song parok chung he dan fel lo lutuk siam thadu lo ho hian voina siam thadum tu the enga tinga min soi se adi khop mai he house a hian kan nial thina opposition te hi ruling lam thu soi ani hrim hi chuan hial hi kan tum deuh tlat zel hian a langa adik chu dik lo tia adik awmani chuan adik te chu in pom tlana in hnia lo dan de hen ngai tu a tha khop mai kal phung thar kan nia dan thalo chu kan siam thazel nga pum pu pai ngai po kan pai zelang kan ram kan siam thadon ke ni chuan kum som paruk chung he thil hian oma voina kum khat or kan sarkara ke ni chu ala thalo ti kan ma siam that kan ron rotani kum som paruk chunga lo moi puya siam that tum lowa adang te zo lo ve kha ang kha kan ni velo chu wang chuan thil hi kan ram hi kan siam that don chuan ani tak kan soi te po hi angai ni
cho wangin hei mai hian ni lova dan thalo kan ti chu he sarkar hian siam thazel don kal phung lui thil te chu atharin thak zel don ani chu kan soi duwa te CSR chung changa CSR te pon khoi theina tur provision heta hian a oma CMO in centralized ya tiania CMO hian department te thunei na kan lak sak miat lo kan pui zok ne When I am department rang ten CSR an bu tam thein turin Bangalore meeting te kan zuk maya India rama company lian CSR pe chuak thin te kan ko khoma Mizoram tan an sum te ron mang turin kwa kan zuk threwa tunai ene result kan mu me kani chunga kan mu chua te chu a khoi tu department te ne na te kan penga department te nan ron rem thria tan on ti chua te po department dang in chu ve kan lo ti ve a lo ni palta ka lo regulate mai tur khan kan ram ta na tangkai na tur ngai tuin kan regulate mai ani an zalen na kan chu saklova kan pui zok ani ti kha kan soi dua tin pu speaker ngan sarkar hian opposition lam an tlang ne le me mi lo mom ka tia kan MYC chairman tur te po min ron rot sak ngam zela kan minister te po min risa full sakle chang te po kha omzau thina media te kan lo mua tlang ne khop maya lo mom lama nga ya te library chung changa te le heritage chung changa te MYC an ti tur anei ve ania chu allocation of business nen ang kalangem ti kha lo thon na deu an oma ai kal fan lawai tiang hi convergence na ti tur nga hi kan nga ni department watertight compartment na intern le thelo antina low kan ya kan va don chuan forest purview ani bu kan chinga agriculture purview ani tuna hian kan sarkarin buan le ta supply lam chan lo ni vele ni helaya processing unit te chu sian ai lam pang chan lo ni vele khatiang khan thil pakhat po department tam takin kan in khoi trom hi a oma harsan tur am lo tur nga ila tin MYC chairman point to chung changa film kultura cha na kan bualom oma tun malamang khachuan kan ti velowang ti he house ka tiame chuwang chuan he bill hi paspui karon nge ni kalome mission bill sang ni som ni le panga kan putlua hi min paspui turin house member te kasome ome le kan minister sa takin the Mizoram Youth Commission Bill 2025 chu house paspui turin ron deal ta tuna kan bu ko nga pas rem ti piangin Who speaker iveilama thu te hian kan minister zaum tak thu soi ka chu angai thak ngom po kan tia khiat thiam po kan tia he bil hrim po hi kan du lo po ni lawa select committee da lo zo lo mo en thata thaim le kan han tia kan house leader ram shwai tu kal masato te khat ti taka diriam taka ati ga bhang khan ke ni velam ni chung kan pass pui lo mai nge eng dan po du poisa man theina dan audit tel lo le ana top tu rules be san pakhat ma tel lo la theina dan lo siam tu hi chu condemn tu ra kangai ole kan opposition lamte kan chief minister house leader tu se wangin anlung oilowa house an chu asana in bye na thleng ti ban hlom ve ma che tun tum chu in bye na thleng lowa pass pui theilo ti han chu asan le chu nia ai nga po chulong ni seng a bi la hero kha chu a tha chu anti niom tak ani adik lo ni hang ni tu bang chuan asiam thana bil ron put lu ani ta jok ani le rem ti piangin rem ti ula
rem tilo kanong chuan rem tilo tiula anong talo phiar mai le the Mizoram Youth Commission Bill 2025 chu he house hian lungrol pak takin apasta ani ole hi house a hian in chhuak tawnna in chhuak sanna bill in pass pui lo na hi a thleng ve fo maya na china kan soi ta kang khan house chunga hian opposition te hian ruling lam thil ti ani hrin mi chuanin nial hi kan chak ve fo thin maya chang chuan ngai thlak hriom tak tak te mu hriom tak tak te om hlain tun tum chu in hnial na te nau mai ani e